Presenting khan class te an kim loh kim loh hian in chhang nghal zel ang zat nge kim lo Kan zirtirtute kha Miss Marengin kan kim leh kim lo a chhiar ang. Tichuan, Zirtirtu kan kim em? Maduhawmi kha missionary in kim em lo chhiar se. Tute nge kim lo le? Faculty pakhat kan kim lo ni chu. Faculty pakhat kim lo. Fourth year. Eh. Fourth year in chair ko tem. Fourth year in chan mo kim lo. Third year panga kim lo. Panga kim lo. Fourth year in chair zo tem. He ta lo ko ru. Izan nge kim lo. Panga kim lo. Kim khi takin awm. Awle tikhan search and rescue team te kha helamah hian lo kal chhuak ru le in hmanrua te nen search and rescue team aw helai hian han ding khawm an ding han ding lawk tel leh ngaiin awle tunah khan lir a lo ning a college of nursing atangin college of nursing ah tutlangah chuan search and rescue team tena kan hriat tur kan han puang nge. Faculty te kan ti vek a, tumah chhan chhuah ngai kan awm lo niin a lang a. Amaherawh chu fourth year room ah panga an kim lo a, third year ah panga an kim lo a, fourth sem ah panga an kim lo a, second sem ah panga an kim lo a ni. Chu tunah hian in hmanrua te in la khawm ang a, tichuan mipa paruk leh hmeichhia paruk in ni a, mipa pathum hmeichhe pathum inchungah second floor ah an ngen an search ang a, rescue tur an zawng ang a, ground floor ah mipa pathum hmeichhe pathum in inthen ang a, tichuan chhanchhuah tur te in va zawng ang. Awle tunah in hmanrua te han la khawm ro le. First aid kan tihna hmun tur ni vangin hmun awm space kan siam deuh hlek ngai. Aw tikhan in tawih phei zel rul e. Hle lir a nghih avangin hei engzah nge hliam kan awm tih kan hre mai lo a, chuvang chuan first aid team ten in duty kha in lo tih nghal a ngai a, in hmanrua te rawn la khawm ula, helai hunah hianin triage te hliam first aid in pekna hmun tur te rawn buatsaih nghal rul e. Damlo te lo dawnsawn a, enkawl nghal ngai te lo thliah hran nghal zung zung tur a ni. Hospital a transport ngai nghal te an awm a nih chuan hospital transportation la tur kha buatsaih nghal tur a ni. Awle tam lo dang an lo thlen ve leh a, Triage nurse te khan eng patient nge an nih kha lo en thlen leh nghal zung zung tur a ni. First aider te damlo dang an rawn thlen belh leh e. First aider ho te damlo dang an lo thlen belh leh e. First aider te damlo dang an lo thlen belh leh mek e. Mitthi khuhna tur kha puan a thei lo va ngaihtuah ro le tung i leh ang. Wheelchair atangin mitthi te khuhna tur puan. Wheelchair atangin mitthi khuhna tur puan lo va ngaihven ro le. First aider te damlo an lo thleng belh leh e. First aider te kha in triage hi tlemin han clear deuh hlek deuh le damlo dang lo thlen belh leh a receive na tur kha space kha. Chuvan rual phawt takin hei a thenin nunna te kan chan a, chuvan chuanin tibuai lutuk lovin a then kha mitthi bulah te khan lo thu turin kan han inngen bawk a ni. Awle First Aider te Search and Rescue team in damlo an rawn kalpui leh mek e. Mek e. Khan report han ti lawk teh se tlangval nghak a. Tunah hian an an enkual zuai zuai a chuan chhanchhuah tur ngai ho kha mi sawmhnih sawmhnih khan ding a chuan sawmhnih ah khan tunah hian sawmhnih chu kan rawn la chhuak dawn an ti a chuanin chumi zingah chuan ah nunna chan hi mi paruk an nia chuan Lianpuar hi mi 16 an nia, an la ta reng ang lo a, e 14 zawk an nia. Awle kha kha report kan dawn a nia, mahlo chu ka rawh nghak a lo ka leh lawk. Tunah khan hliampuar 20 nia hriat kha 20 an 20 te kha an rawn thlen kim tawh a, amaherawhchu lo hmuh hmaih palh te a awm theih avangin Search and Rescue leader leh a thian pakhat tunge niang Jacob-a mi aw Jacob-a nen room zawng zawng en turin in kal kual leh ang aw. Chuan hospital a transport ngai hi stretcher a remchan chuan stretcher in hospital lamah zawn tur a ni. Stretcher kha hetamah a lo lak thei em? Riat pahnih mawi neih stretcher pahnih mamawh a ni. He lamah hian transportation atan stretcher pahnih mamawh a ni.